voina chuan the way short movie kanen chun zom lenga episode masa khan asura ten pathian ten be thu kan thlir ho towa met king sipai tam tak chuan van sipai te in kulna lam chu an lo pan meka van sipai te po chu an lo ring toin asura ho chu thalin an lo kap ve a met king sipai tam tak chu an lo kap tha the ni master tren ka chuan va thlen chil thein van sipai te nen chuan anin be tana anu loka golden armor sipai an di te chu ron thlengin van veng him thin tu an nia asura sipai tam tak chu an ne the ani mi pakhat chuan harsa takin chung sipai pakhat chu alo sa che theya hlim taka umlai chuan pangpar pakhat hi ron thloka asura pa chu tlungalin sazina khana ron be ve tan alo ni sazina chuan ol sam takin asura sipai tam tak chu aron ne theya asura te po chuan be ron an lo tum ve ngal bok ma se sazina chuan ol sam taka lo ne le vekin pakhat chuan a hnunglama tanga ron be thu ta tuma ma se rulai khan lo nek khlok lopin an pahnih chuan an be dun ta ni ma se an be reipo le asura te chakna chu aron pung tel tela sazina chuan ama powa a be thei thu soin tuna chuan pathian te mun lia anin thena wangin heavenly pale sa lo vaum zok turin na khila rulai chuan lo pomin akal san ta ni ma se sazinan rulai akal tir chan diktak chu making nen anin mel khriat te khriat wanga ni ya rulai a omlo chuan dimmi alowa making a be thei don wanga ni asura sipai tam tak chuan sazina chu an ron beile tana ani ang god level sang an tha thei chuan zaumna ropui takani don ani ma se sazina chuan alo hne soin budha kut sang khat technique mang chuan olsam takin alo hne the ani van sipai ten an norle zel lai chuan anin venna bang chu aron chethuta met king kha aron che ve tlan alo ni an kul bang siama chuan ron zuang thlain a chem pahni nen chuan sazina chu a be zui ngal bok irlanga te ron lang vela in asura te chu alo that ne so hleya van sipai te chuan an norle zel the ani Masen lalnu dorai chu ron thleng vea van sipai general som pani te zinga ladam om chun irlanga chu asa e china chak leya general dang tam tak chu lowei toin an zinga chakber chu irlanga chu ania lalnu dorai chu na juk bezui ngal pok we 7 leaking car ron lang vela in aspel case chaktak mang chuan asura te chu alo that ne so leya aron pan nai tu te chu trekin alo deng tla zelani ma se thil puak maktak hian chu spell case chu aron ti cheveka wesking po chuan makati hleni aspel ron ti chetu chu asura lal panina ral thu man lama expert rachanda khalo nia wesking chu bezui ngala na takina nek theyani chuti lai chuan asura lal poche ho te chuan van sipai te chu an lo that ne so hleya ma se jin kang te khan ron be vela in anin ne to khle ni
isking chuan chunglama tanga lo thlirin asura te chu ben hau tak hle don tia kha theya anin do na chu atu zok zok tan po chian nan na satak ani don tia kha thei ani po che po chu ron thleng vein isking a mu chuan asa ei chak hle a azuk bei zui ngal bok Metking le Sajina po an lo line be na sa hlea Metking chuan an or hne ma wangin Sajina chuan be le na hun na nei ve lo ani Sajina chuan Metking chu rulaya soyang che chakha ni tia kha theya Metking chuan rulaya anga chak tumpue nei chu aphur zoka a na sa in na bele ngal bok anung lama tanga Sajina sa tum lai chuan pathian nu bawlingi kha na lo dang man hrama Metking chu in hnuk dok turin na khilani mase Metking chuan engma soi set set loin ava be phei le ngala Metking chuan pathian dang te ai chunu chu achak fe jok te kha thei ani Bawling chuan pathian tele asura te chu ama siam vek an ni thua soya chakna chan sa nei lo thu Metking chu khilani anin do na chuan mitam tak thina thlen do na wangin Metking chu a huan na pai bo tur le inram na siam pui turin a soma Metking chuan a local chan chu pathian te that vek turin ani thu a soi ve thunga a be chun som le ngal bok Metking chu abe se aya achaka wangin pathian nu po chuan makati hle ni an energy chaktak chuan an pahnih chuan a pai let ve ve a Metking mela chuan hlauna pakhat ma ala lowa pathian nu chuan warning pele in Metking chu alulul tlat chuan thilpoi tak athlen tur thua soya manlaya asura sipai chak somku pakwa te ang khan athi ve ngei tur thua soya ni chu thu Metking in alo hret chuan manlaya asura te an lo cham na chan chu ala ve lo wanga ni thua soya tun tuma chuan pathian te posom vek tura asura te hroi tu tura ni thu soin asura sipai tam tak chuan malaman ron pan le ngala an phur to hle ni pathian nui na lo mu chuan thlan tur dang a nei to lo thu a soya asura te chu pathian chan ve athil siam te an ni ve tho wangin beile chu hre hle ma se vanram ven himnan atop thlenga lo beilet ve tumani van sipai te po chu lo in ram khom le in anin ring to hle a anin beile ta ni
sa zina chuan tam tak alo that ve a asura pasal tha chaktak pakhatin alo mu chuan sa zina chu dan nge ya duwa wangin a red evil fighting spirit chu a ko chuaka ava be zui ngal bok pasal tha chu a thin rim to hlea a move chakber pakhat blood demon x mang chuan sa zina chu a be le a mà sẽ sa xin chuan abuda ku technique mang chuan alo nele thei tho ani chuti lai chuan met king chuan thinrim takin pathian nu chu alo la be chun zom zela bowling i chuan a magic butterfly chu mang vein met king taksa chuan na takin avapuaka a thi nge ya ring ani mà sẽ thil khuka ka tang chuan met king chuan aron be le thuta pathian nu po chuan alo dang zo to big lo ani met king chu aram sa thok thei chunga han chuangin asipai te chu malam pan zel turin a khila bowling in alo mu chuan chuti mai chuan asura te chu andang don lo te kha theya han thlok kangin a spell chaktak a han manga rangkachak million tak ancient protector anti te chu ako thata ni erlanga le asura lalnu po chu anlo line be meka ma se voi le khata ancient protector anti te chu ron tlavein asura te chu an ron be ngal bok chuti lai chuan asura lal po chia chuan vansipai te chu a poison chuan alo be le meka ancient protector te chu ron thleng ve le in vansipai te chan chu a that pha dewani asura lal panina rachanda te omna po chuan ancient protector chu an ron tlaveya mase asura lalin alo mu chuan alo lom zoka achan chu anin be na chu anuam tran don chawina khriani met king sipai te po chuan ancient protector te chu an lo be meka an chak em awang chuan an that mai theilowa mase met king chuan be chun zom zel turin a ho te chu khrilani sa sina chuan a puina na sa taka wangin pathian nu chu lom thu alo khrila mase pathian nu kuta tanga thisen ron luang chu ka mu chuan angai thalo hle ni pathian nu chuan hliam satlia mai mai ani thu soin lungai na tu raum lo thu asoya mase met king chu ngai nep chi ani lo thu soin ancient heaven protector te chuan asura te chu andan thei nge be sei thu asoy ni sumai kharon lang vele in pon lama lo chuak veya pathian tele asura te in be na chu alo clear me kani engma ti lo alo clear mai mai chu dikin na khelawa achi puite ta na va be ve chu tumani ma se chu ti lai chuan rulai kharon thleng veya sumai chu lo in ring halin alam tang ani to lo thu rulai chu a khilani rulai chuan azirtir tu anga ayen to lo tak tak ani chuan ama ron that turin sumai chu khila sumai chuan asura te kal dan thak danglam chu duna tak tak anayem en china du wangani sumai chuan ngai tu buai hleya rulai chuan aril ro hne tumin inram nan nei theinan thodun puya soma chu chuan asura te malam hun zong zong chu a thak danglam vek tur thua soyani be seina chu tlem to hlema se anin ram theinan an be zela ngai thua soya achem chu peturin sumai chu a khil zui bok mase sumai na chipuite vansipai te nan thatlai mu chuan engma tilowa omreng chu dikina khelawa rulaya kut chu zain
abe zui ngal bok rulai chuan sumoi chu asura dangte ai adang lambik ti hriat choti ratuma sumoi chuan rulai chu azirtir tu angin lain thoma se asura mi ani vetlata wangin antang dun theina khrelowa a fighting spirit chu ko chukin abe chun som leya episode 32 chu atop ta ni